A ni tih a ti chiang hle. Zpm hruaitute hian bjp nen an thawk ho dawn lo niin an sawi a, inthlan hmain langsar taka thawh ho, pre-poll alliance, chu an nei lo reng a, mahse chanchin bumi ten inthlan zawh sawrkarna siam thei awm ta lo se bjp an thawhpui angem tia Pu Lalduhawma an zawh chuan inthlan hnu lam chu hunin a hrilang tih bakin a chhang duh lo a ni. Hei hian an puan hnuai thil a pho lang chiang viau ah kan ngai a. Sawmna sawi tawh angin mnf hi NDA a telna chhan chu Anti-Congress Alliance a nih avang chauh a ni. A hran pahin NDA lakah beisei a nei lo. Bjp hruaitu lawk ten na taka mnf an sawi sel ta chiam chiam hian mnf dinhmun dik tak a tarlang a. Zpm an sawi chhe ve ngai miah lo hian bjp leh zpm inkar chu bui chhe laih lovin a puang mek zawk a ni e. Sawm pakhatna a tawp nan Assam nen ramria kan buainaah mnf sorkarin huai taka do let a, silai hial hmet puak a, nunna chan hial an awm avangin bjp sorkar Assam Chief Minister Himanta leh a kaihhruai party chuan mnf hi min do dawn tih a hriat sa a, mi pangngai tan chuan hei hi han ngaihtuah mai pawhin mnf hi min rawn tan dawn lo a ni tih a chiang sa a ni. Manipur a kan unaute thlavang nasa taka mnf in a hauh mek avang hian Manipur Chief Minister bjp rum rut leh a thurualpuite hian mnf sorkar paihthla tur leh zpm tung ding tur hian nasa takin chet an lak ngei pawh a rinawm. Tun hnai maiah zpm candidate ten su an ui lo thar hle tih pawh a ri ring hle a. Khaw thenkhatah chuan handset sem thawm te, cheng sing khat inpek thawm te pawh kan hria ta malh malh a ni. Mizo mipuite hian kan unau harsatna tawk mek te La ṭah vawng vawngna tur hian bjp leh a puan hnuai sangawi zawnpuite hi kan vulh len palh kan hlau tak zet a ni. Mnf chuan Pathian leh kan ram tan tiin huai takin heng thachakna hi kan do mek a, kan do zel dawn bawk a ni. Kan ram, kan hnam leh kan sakhua humhalh a kan pen zel avang hian kan Pathian hian kan lam hawiin a ban a phar kan ring nghet bur bawk a ni. Tiin kan thu an tlangkawm a ni.